Voin hin is on hi pangat Tuesday 2024 June ania kan kal chuak them themang he chak ayan tam the to pani chu jing thol him hian mo in ko ta hian ma seng an trilu tu ka he vakal nei hi chuanin an lo tlan che on zela he sangha kong cross dum dum a ka ti sa chak ai kong cross dum dum ang chi khange he posim in lo la kum har mai chuan he te he te chi he ai te lek ang mo he te teng te he te an jiro ko pa thom an sha the chuanin an plan che tor zela he an bopui hian he posi min lo la khum ve mo he an kwa te hian ten an lut ta thin so to khan so that is so ai khi tilam kotlam ma po khen an tam to pa kina kan kal chawa so an lo tlan se sup me salam helam panghin tam na len pakhat ani bok ta he o he an kwa ni ta ni cho an kho te nga khwan an kwa khwan an tlan lu zet thina mo pakal na hian so e bek ya lampang he tilam pang tuizem na po hianin nimin chhun ro sur ka kal po khat an lo twar kan an chinam oh hey oh no phule sup he na te he la ya te he sa ko in tia siam chi ge e chi en ni en ge e po hin cha kom chwa lo ko to ko kwa ko lu he te tre tong he te te ma thoman nei de po hianin mo an lo tlan bo nga he an kwai ha an lun ha sup zan so slide present bullet po so he tlan chi ha sup hom ta an kwa ten pan he lai mai so ui so tak island zia so ko poi khan mu na oi ha avrap thak thel thul ve oi he lian trol tu oi krap san he lampang oi ko ron ten te o bopui te khu bon top mi te ron zu yang te ka hlau te o rawi a thela ma hian kan chawanga he lo phu sepa he te an kwa an tlan lut le zauta thom rual khan ki oi ki te ki ai size trim hom chu chuan he te hian te posi hi me la khum ve nge ya bo chuan he te ki so he ro sur hianin an tam zwal bi hian ka sha hi chhuna po ni sengin ro sur te hianin an lo chuak sep thina chhun lai po ni seng e ate de ule ka ti melang o he lakhin har de ule ka so lai hnuai te so an fer chuan khunge khile khat chai la khi zan khwa hian ria ei phole te hi so chu no te ni hi walal no te chuan khan kan lo kwal thanga he henga te po hianin an omamok so nga te so a kwan lo tlan khu nga kwa kwan ten an lo lut man zela ai chuan heng ho hi lemon grass ani he lemon grass he tak chu ni lo ma seng he heng te mo a spicy store nen an chum don pon khu ga te khu hey tin reng
mun tin re ngah ani hi kan tumbu chuan hei tikhan kan local kwal le ta he chu bal chi ni he in fiam na sa deu se kan ya ga ne po buta chuan hei ko zukal hnai la chuan an bo tuar don ta he ke ma chuan tiang ka mu thei ta ma sengin phone video hian a capture thei lo wa lo tlan liam le han chuan so helai ko kon dan huai teng te hi an tam ne em ania so a sen de tiang so lakin bakal hnai la chuan an tlan bo le hum do na mo hello good morning banlal chak ai he pote chi mo in batte ve he tate he to fight her hello good morning more bal han ha khan ai han ai sakila amai ro chu ka siam thiam lo ta khu heng te hi kwa ve kan ni hian hei a kwa hei in chil nan kan lo hai korong cha lang lang phalo chuan khu he in plan bo ve ka so lai te so lian ve de hlek de da mo so lai si kal nai ne lo plan se ze so to so akwa chek chu ka mo akwa chuan gate pon kan en ve chinang gate pon a hian te chwa che hanin lo sup bo thin bo ka so te re te heng te hin kwa ve kan tan kwa so mi pitar wak mi en wak sup zel zinga hian an tuan cheng sup bo ka